doi zir katum thian chunga vio mai la lal hun sang anen hian kanin thur fal deuh bika a hreu memo a nuam memo kanin kop deuh chot hi ani ber mai ama sanga hi tlangwal chor chele om nem mel thalem lo tak mai hi ani a thileng po ti doni la so su tu hi kani zo vek mai ani mi aring em maya kei mi har le thazami kaloni boxi a kabula om hi chuan a thla muang thin le ani ang tum khat chu ibula ka om hi chuan tuma ka hlaulo ati tamaya fawang olen lai ani a engte vak kan thok lem lova nula thing phur zui le nula puan ta rim te mai lo chu na tho aum em lem lo tum khat chu sangan chakma doi thiam mel hriat kanaya a hne na doi izirang miang ti in bin soma khoi hmuna ka han ti a bangladesh a ati a chakma tong ka thiam hlei nem chu ba ka bangla tong po ka thiam chung boxi lova ka ti a lungai su chakma tong chu ka thiam alom ziak lo bu kan leanga an doi chanchin zong chu zo tong in kan let vekanga lekha iziak thiama zo tong in iziakanga zo tong in kan zir mai don ani a han ti a fawang olen lai te ni a kan zin man lai alom ti in min soma ke kalo phurna samai tu ma hriat lovin kalchu kan tum ta a mi ten khoyangin kaldon an ti le lungleya kan ti mayanga kan ti a ka le monday to tani ya kan chuak don nia kan ti ta ni kan thil tum chu tuma kan thian thang te po kan hril lo tho tana lo ni chuan kan thian dun sang anen chuan lunglei lam panin kan chuak dun ta a lungle trangin chongte kan pan zela ke chu kala ngai lo ani wangin engma ka hrelova chuna po ka zan kalmia mia ani ber mai khuwa enga ka hriat na lamero athim tlat mai chongte a chuan kan riaka atu ka kan kal le ngala chakma le tuikuk inom polna khuwa hi kan luta ka thian pa chuan mel hriat anaya chuta chuan kanin kata kan thlena te chuan khoya kal tur nge kan ni ti le engte tur nge kan ni min zota sangan ka thian pa hi bangladesh a om ani a ka tha mai don ati a atuk chu inrin ni ani a dan pa ngai te chuan kan kal le ta a thian pa sangan thian pa tuna kan lu da tur khuwa hi mak dewani a I hriat masak anga yang anin thuam dan chu meichia in puan ching tiu teu keinin fen phel kan tiang hi aniang chu tiang chu an fenga kor ching tak marting tengin an ha a I thlenna nula anom chuan ibula ong phale puan sin in chomin in mudu nang ma se khoi thiang mi alawani nula an om lo chuan chung khat nu chu ibula amu ang I khoi chuan soi sak hrep ini yanga I choi bokang khuwa tangin no chua ini bokang an bemi alawang che a chan chu an sual wang ni lovin an za wang che ani ang ati a khuwa chu kan lut ta a ka thian pa chuan an VCP na I thleng don nia ati a VCP na chuan min thlen tira kan han lut chu min mudu khop mai phiarlu khum pe buk ka timaya chu tiang chu ka khuma an ngoi renga ka thian pa chuan min chua san le a thlenna tur lama akala reilo te a nula mel thatak mai von fen ching tiu feng hi alo luta a che zia tangin an fanwani ti ka hrengal maya anu hne na chuan mi khol kan nei ni mo ati ni turani nula chuan min han en deu vunga zante alo ni ya nula chu kabulamu turani ti chu ka hreng maya kalungai khop mai
a hlei tlingin a pian anal em mai bok si a sen no chek maya a kun zung tang te chu a tok chau hian a sei zum sang maya pian ai ria lam input moi tok chawa samuk anau tap thlem na la du tu sama vualui chop ang thlap mai a moi tok chau among bor vong lai kong fek rai mai nui moi bok si anui song in a mel thatna ti chiang tur tok chawin a biang sum alang kalmaya awahan moi chung chuang ngai em zan chu lo rein mut alo hunta nula chuan chuata chuan mutna a han siama a siam zau dana tang chuan kamutna tur chau ani lo ti chu ka hre thiam maya nula mut pui ture ti lo chuan kala hre ber mai ome hre te mai la mut chu a tul miau sia chang lo tak chung chuan mutur chuan kain siama kamuta reilo te ya nula po chuan kapuan sin lai chu aron keu sut sota alo mu ve tamai revak lawa chuan bati chu a chemit ta a azang thal hian kamumar zan maya nula chuan min heng deuh tal hin ka hria a ka thin chu a phulep dep mai kalamalo hoya ka om chunga chuan aban no le thiang hlim tak mai chu aron da a keila chu chet po ka che son ngam lo thangan kam ani te ka hlawa zinga lo ni chuan ka thowa nula po chu a thowa fen nuai chu fenga a han om phei chuan amal kha awahan na tak em o min mudu in minnel em maya kabula chuan alo thu thina zo tong an thiam lo wangin kalin bengai lo ma se social bo khopin an fel em maya ei tur thale tuitin reng mai chu pin chop saka hemi tuk hian kan chuak theilowa an mani danin kal thiang lo ani a kan cham ta a ka chungan thatle an fel em awang chuan lom thu soinan ti in chengza an pa ber chu ka han peta a alom lu tuka chibai min bu ka an chunga riru thalo kapulo ani ti an hriat nu chuan min han bia a mi fel takeni hi kan lom ngei mai mi kholi kan thleng tam to a nang ang mi fel hi kan da thleng lo an pa ber chuan a han ti a ke chuan zo tong in thiam reng si inga tinge thiam lo anga in om tlat le ti in kan zota ka thlenin pa chuan tun ma deuh khan miswal hi an local thina an thil tum an soite le ke ni lam kan film khur wanga kan soite an hria thil thalo hi aom thina chu wangin ramdang tong hi thiam lo le hrelo angin omani ti in a soita a ma se nang zong mi thale mi fel tak ini wangin in thup nga in kan hrelova a han ti ta a anula tui choi po chu alo hota a tui chip chuan chu kalo choi thak saka I ha em ka tia min chang lo anui ringot tui khura hla em ka tilea min la chang chuang lo apa chuan a fanu chu han bia kanin po vek to an mani tongin bero tangka po cheng zamin pe a mi fel takani a lo om lo ti in engkim a hril ningei turani chuta tang chuan kanin komin kanin betabor bor maya voina kan cham don si chuan in kho thleng mu ka duwa min len pui theya ngem ti in nula chu ka han zota a chutianga khuwa te fang du ni chuan theyele kan leng don nia atia tuk thon ai khama chuan chena tur tru zong zong ati zwa chuan leng turin ain siama aruma tanga in chei par wa maya alo chuak chu oi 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 a eng phuk mai analin awa han dom chiang ai em anau tap thlemna om ko la mai te chu awa han nal chiang te re ngai em a he te la chu noi sen lipstick noyangai chuang mi alo a sen si maya pian ai ria lam deuh ni ma se amoi tok chau sain phut tok aing lai ma han social tur ka hrelo tar thei po moi lo ani kazin hian
nula mel tha le du thu sam tak tak po kalo mu ve nual to a ma se he nula ang hi chu kala tong hau lawani ka fanu ni sela ka ngai zon tho ka ring deuh hial mai thian pa I mu ve lawani kala sinu lakom ai po in a mel thama in ka ria mi khwal mai ka ni a min ngai na in min nel em mai si a an in atang chuan ko fang tur chuan kan chuak dun ta a tualaya kan kal chu mi ten min mudu khop mai keila mi khwal mu in min mudu em maya nula chuan in ti thelam deuh hian dingte atia ka kor ngong chu adik lo deuh nge asiamul mola ka kor hnung lam chu mu hlo kai ni om tak hian a han beng fai thuaka ka bana chuan avuan le a far tlang a lengang atia kei mi khwal chuan engma hrelo chuan ka o maya far tlang kan thlen chuan far alo tam mai renga a hmuna nuamin a thoveng si a boru ka zang wa maya khila chu thusa ti dai tok lek hian a tho heu maya a han thot na deuh chuan far na te chu ari hiu mai mun rem le nuam lai dewa chuan kan thuwa min han en thina keipo chuan ka en le veng thina kan ti mela engtin nge iming po kala hremi alwania ko ngai na chepo ka hrelo ka tia ka ming chu jesi lalom pui kania pui tin min ko atia kei chuan mola min ti mai ro nui mi alo hian ka tia rangzetin min en thuaya dot min hril su ti pa chuan min ko top tapa kan nui dun boka nakina chuan ka soita a ungur ti in min ko mai ro ka tia voile khata a tho thuta thote kapuan hi kan phange ti le apon sin lai chu akek tha a fen noi ching ting teng nen chuan ading tala maya amal avong nal ngei mai ango si pangti sen anga bok si a pangti sen le vun ngau tak mai chu ain kap ain pol tok chau maya a sen hian a sen no chik mai ani apuan chu a pha ta a kan muta a ke no tak chu ka ke chunga arun hlanga han the thak chu thil har sajinga atel chiang hle mai ma se ka the thla lo chuan kan thleng thu yang ti ka lau si thil dang la deuh chu ka ngai tua lui rama atak sa han si ka han hen reng in anel thap maya reite ngial kanom nu chuan ho ka rot ta a chan chu kan thleng thuilu tukang ti mol chu ka lawani pui chuan alahma lom ti pa chuan ka biang tontona chuan arun doma ngoiro ti le ka mui ngai no bailo zet maya chuan arun kis thut tamaya keipo chuan inveng tak chung chuan ka lei chuan chang le tin a lei le aka chungrim tui tak mai chu ka hol kwal nok maya kei ai chuan adu thole ngala aban chombat mai chu ka tukhum lama vo ve tin ka honga chuan aron kwata a tok fang kanin kwa nu chuan omdan pa ngai chuan kanom le ta a kan kal thuilu tuk teu kher mai khwa lo tlai ta ka chuan kan ho ta a zan ri ai lai tak chuan kan thlen in nu le pa chuan nak tu ka nangma mingin kan vok hi kan tal dona in kal thei lawang an ti tamaya ke chuan engwang utin mo atul mi alo katia mi khwal hi kan thleng ve fo to a nangang hi kan na thleng lo renga chu ba ka ma bui hian nang anga mi khwal ngai nat le nel hi ala nei ngai lova an ti ta a pui chuan nui sen chung hian min ron mel le rel rina chuti anga min ron mel rel lai mit ming han moi le pek zia mai chu zan ni na zana men lai chung zong chuan thu thleng se ya kan thuwa a kha tokin thingpui aron thlia kan in le thina zan po chu arein mutte alo hunta a pui chuan mutna chu an siama
kan pahnia mutna tura asiam chuan ina in asiam zau lo le mai azan ma sa ai chuan mut kalungai lo deu zanin chuan chet fall chu katum lo hrim hrim kamut nu chuan puipo a fen nuai ching tak nen chau chuan aron bua batia chem hloma miron kwa ngala keipo chuan invel tak chung chuan kalo pom ve a kanin pom tlai war chu ani ber mai khuate chu alo wara athowa mai chema thingpui aluma thingpui alum min chuan ka tho ve ta a kan mutna thle fel pa chuan min ena anui ver mai tho phan mit meng phak chiap chuap po anei lo a mit meng reng reng a fia ngal kak mai ani voktal te an tuma wangin tuinga angaya a choi tlau maya a choi nga nu chuan kalro lenvel pa in fatu tur i hrilang atia kan chuak ta a an leina te chu fatu tur chuan kan hril kwala tlangwal pakhat hian min lo ti dinga pui hei hi tunge ni atia puin kan mi khola ni hi atia tlangwal chuan khoya umnge ni atile a puin mizoram mi ani hi atia enge ati don atile a pui chuan inga ngei ti engpo tiang miang ati baklaka tlangwal chuan khoya kal tur ngei ni ti in bin sota Bangladesh a Kalkatuma katia Bangladesh a chuan enge ti tuma atile a kei chuan engwak ma kazin ve mai don katia ani chuan a thla ke a hantia the top tak me win kain suma ani thian pa Bangladesh a kal chu a thlak viewem ni ti in kazot let ve ta a Bangladesh a kal hi a thlak ti thu ka soyem ni atia kei chuan zaidam deuh hian o tun lok khan a thlak e iti zo chau kha ka han ti dam duama mi khol ni kha ngoi reng ro a han ti le a kei chuan in khuwa hian mi khwal chu ngoi reng turem ni ka han ti le a tlangwal chuan iwa huai om ve atia huai te suea katia min khoya tum ti chu ka hreran maya chete po in ka hlau lo pui kal ro ikalang katia kalkan han tuma tlangwal chuan kal lawang Bangladesh a chuan enge iti don min hril ma chuan ikal don lo atia ka ngai dana pelta dewani ang o kanem lo vin lek hian ka hril bok lawang che ka kalbokang ka tirum veta dewa pui ikalang tile kalkan ruala chu vele kan ma a min tlak khalle ta tlat mai ta chuan ka thinarim ta idwang tak chuan o tile nek karwal ta a alet ngal top mai ani khoinun le chu katum lo kalang ti pa in pui ba na chuan ka chela kan kalta a pui min ngai dam ro aza thak e mai ka tia puin poiti su ama zir lo ama thiam lo vekani kha atia som turte kan som zo chuan choi turin in lam kan panta a tu thon kan ei kham chuan thingpuite inin in zo chuan leng turin muang marin kanin siama kanin siam zo chuan kani te na kan koi zoi don nia atia ani te na chuan kan kal koi zoya ani te in kan han lu chuan an meng phok deuh ha maya ani chuan boite hei hi tunge a han ti a pui chuan kan mi khol ani hi atia engma dang an zot lem lo khoi angin kal don an tia pui chuan kan lengvel mai don atile a ani khoi mo ilo son chu kalowin chul zoi te ang atile a in chul mol mola kan chuak le tamaya ala ma tho boka kanu te te ina thingpui in muang le lokang miang idu em atia anni chuan thingpui an nei po a atia iti dan tan ani mai nangin iti te chuan ka du vek mai ti in nui chung hian ka han ti a ka ban chu avon le tlata min ngeng tlat chung chuan akala
mi te la chuan min hmu du em maya kan kalak lo la in mi hmuwa in ti thei adu ni mo ka ban chu bol lo om ni om tak hian dingte atia ka dinga abeng fai mol bola kan kal le a kho thlir tlanga kan leng don nia pui chuan atia kei engma hrelo ta chu ngoi reng chuan ka bengong kal ve miala kho thlir tlang chu kan thleng ta far huna kan len na ang mai anuamin a thoveng khop maya munrem langsar vak lo lai chu min pan puya kho mu thui theina la ya chuan thut mun kan rem ta a kho chak le kho thlang lam kan an thlir wanga awa han nuam te lu ngai em ka han ti zoi sapa chu vele kabula om nge nuami ti hemi mun hi pui chuan min kwa pa chuan a han ti a gei chuan chang thuain abiang ton a dong pa chuan ama en ran chung chuan ibula om ka han ti a puin iti tak takani chuan kalome ati a gei chuan thingver sang taka khoi pui zu thlum tak alak theilo chuan ngai tuana ati tamngot mai ka han ti toy maka puin ungur enge om zia tin min zot vata moina le domna chu thilin kop tatani ma se an mang thiam thin lo ka ti a isoi om zia ka hrelo pui chuan min en ral pa chuan a han ti a vei khorin ding chem dinglam thiam in vei chem a soi du lo itum zok te ang ka han ti a chutia reitok fang kan thut nu chuan ngoiro kapuan kan phale ange ti in a thulai chu a tho thuta a puan bi lai chu a han kek thathuaya fen nuai rong pol hi a fenga amal ango to sa nen a fen nuai rong pol chuan a han ka en bel cha bok si nen awa han moi chiang te renga em a puan chu han pha thuang ti le thut arwala keipo chu chak taksi chak vak lo niomang takin muang changin ka han thu ve a ti bul tran nan ti in ani ungur khovela hian du ber thil pakhat thlan tur ni ta se eng anga thil ro pui nge I thanang a han tia ke tan chuan nang ai ro pui tur enge om chuang ti in ama en pa chuan ka han tia a hawe mai thil dang isoi te ang ka tia ani naktu ka chuan ikal to om si a ti pa in amal no zet mai chuan ka ke chu arun khan le ta a in chung kwa hi han in zo taila thil kan ti sual em lawang chumo a han ti a ke chuan ti sual ave ka ti thuaya engzat kho sange in ni nu le pa ila nei em atia nu chu kanaya pa chu kanei to lo ti in kan u naw hi paruk kan dia mi pa panga kan dia farnu pakhat kan neya ka han ti a reitok fang kan mut nu chuan kalam malo hoya sai sira mut pa chuan amazong chuan minron pom ta chat mai ka tum lo sadai chu paltlang angai don ti chu achiang vek to ka tho chu aranga ka thin chu aphu zoi to mai puila in engwa soi to heksu ngoi renga thodap tap pa chuan ungur ti le min kwa chu akwa nget sau maya ka oma chuan a mai a thuru tlat to chu mai ani lo amal mum ngole moi tak mai chuan ka konga minon ke bet tlat to nen ka theina zong som khoma ka han tran po in mel thai bula chuan omzia awahan nei thui lo em khoite nun me chuan tu yang mai kan tuiral kan zor kan thlep reitok fang ka tran nu chuan ka tum lo mangai na pat thliakin mangai na thuruk chu tu ma hriat pui lovin kanin hlan felta ke chuan pui in chirem ka han ti chuan in china le poiti na pakhat ma anei lo thuin min changa khote lo tlai ta a kan hota a in kan thlen chuan cho an lo ei meka a thente chu an lo kham to a khoi anga in kal kan lo ei san chewa sin an lo ti a
apoilo nakina kan ei mayang kan tia an kham zui ve hal mai boka puin iri tra mem atia tram lo ka tia nakina feldevin kan ei don nia a han tia an choi na te chu pui chuan a han seng fela choi kham thing pui te an in zo chuan sachim ho po chu an ho zo ta a pui chuan ti fel ngai te a han ti fel nu chuan kanu choi min siam ro atia aruma chuan min lu pui ta a anuin choi asiam zo chuan mamboi ka pe ye vai ro u atia pui ruma tang chuan kan chuak phei ta a pui chu chothleng bula chuan ngoi rengin chothleng en chuan ading renga kei engma hrelo chuan tinge idin reng thuta che ka han ti a tap chaka tang chuan anule pa chuan an en renga pui chuan muang changin a chothleng chu ala a thlenga chaw chu abela chuan a khunglu ta thleng chu silhmuna chuan a da ta a kei a omzia hrevelo chu ka ho maya ka thleng chu alama a pot nai dewa ka thleng le ka fian chu min trom ta mi mai anu le pa chuan min hmudu le zualin min engun le zual ni hian ka hria a zoite hian enge omzia ka tia nakina tirengotin min changa zana chuan khuwa avengin thla em maya pui chuan ungur tiro thandai pa in thla eng lomin pon lei kapuya iwa pon tawang atia ka thing pui tur kengin a chuak ta a kei chuan kalunga lenga nge ti pa chuan ka zui chuak ve ngala pona chuan thing pui no dom pa chuan lei kapuya chuan kan thua pui chuan nichina ka choi dan kha mak iti ti ka hereng ka dem hau lo che a hrengai lo tan chuan a mak po ani thei a chan chu kan dan ani a ti khan voina ka hun man dan le kanom dan zong kha nu pa angin thisen kanin zom ani ti an hrevek to ati tamaya cho kan eya thleng pakhat fian pakhat kanin trom kha pum khat angin kanom to ti na ni ati ta heu mai manin han chau kan ma bak to a han ti zui le hal zata chu nu pa kan ni to ti na em ni ka han ti chuan puin di chiari love a han ti a kei chuan ni lo loila ka han ti chuan pui chuan ala theilo deu atia ka thian pa alo kala naktu ka chuan kan kal thei to angem atia kei chuan thei to ang kal thuaya kirle thuai ka du chuti lo zong kalunga leng lu tukang ti pa chuan nula chu ka han siai saka engpo ni se naktu zinga local hrim la ka tia thian pa chuan ole ka han trin to nge tina hun to sia zanare to riawani ti in a trin ta a puin naktuk chuan kalta ula in reyangem reisu o a han ti a ma chuan rei katum ma se tuna chuan a rei thei to lo nui chung hian ka han ti a email mulo hian engtin nge rei deuh ka thang theiang ka han ti le a kariru tak chuan kongdanga ho chu ka tum rutlatani ma se chu thuruk chu ka ti lan emo ka soi chua a thiang lo arukin ka chung utur von utrok tur von ngot mai ani chutia kan ti mal lai chuan sana ka han en chuan zan chu alo rei to le maya karo imuto ang zanare to nia ka tia kan luta pui chuan khuma chuan mutna chu asiam ta dai maya zinga chuan ka thian pa chu alo kala nizan imutu yem mintia mutui bukaniang ka thang har om po ka hrelo ka tia amutin kamu hil lo hrimani si kan kaltur ka hel holte po anima na kamu hil theitlat lo mai ani chu ti chuan bangladesh lampan chuan
kan thian dun chuan kan kal le ta a ka thian pa chuan thian pa hon huna chuan I thlen in nula chu hon dai mayang miang ati a kei chuan a du om lo e mai in ngai zon na om lo pui chuan eng tin nge kan hon ngut thayang ka ti a mela tha in a du om ngei mai thian pa chuan an ti a kei chuan thudanga lai chuan kongdanga a ho theyem ka ti a thian pa chuan theye atamalom enga tinge chuti anga min zo ati a kongdanga ho theina a om chuan kongdanga hoang ka ti a thian pa chuan engwangin ati a kho mu zaule mu tam ka duani ka han ti a thian pan ani ibial nu kha engtin nge a han ti a ilo che so pui to si ya ati a kei chuan na du than tlu ka hlu om hlei nem kan ti toy tuka thian pa in enge om zia a han ti le ha a mel tharapiang zuna ka wailo kan ti toy le topa lui thi nei huai nen inbei na lui pakhat kan khleng chu tui chu lui na lam zong hian kan zo chowa thuilo te ya kai lo oma kaya chuan lilian lem lo hi a oma chuta chuan kan thu chola meizuk pa in thian pa chuan cho kan phun si lova ira tra mem atia kei chuan tram love tram po ni se engtin nge kan ti chuanang ka tia kan thunna bul kaili wawkam ko chung zol chu ariset set thina sawa mai ni tura nga in ka ngai sak lem lova ka thian pa chuan a thir chhole vung thina ka thian pa chu thole khata a au thut maya kei chuan muang changin I hoe a ka tiringota ati fia mai tura ka ngai awang ani nakina chuan hlo nei o tak chuan a han aule tuara henga tinge I aule tak henga tinge I aule thin tia ka han en chuan amit menga chuan hlo na mit meng hlir mai chu ka hmuwa engtin ngei om thian pa ti pa chuan ka kwa bita a engma a soilo relo te ya alo pa ngai le thuaya thilom zia chu ka han zot ta a thilom dan ka hril vekang che ti in thilom zia te chu a soita a ka thian pa chuan he lui thi nei an timaya thatin hian mai chiang hian thi anaya a thi nei lai chuan luidung tluan hi a tui hi a sen veka tuman an in ngai lo bok a hnar to pa hian mai che ser ang chia hi a oma chuta tang chuan thi sen hi a lo chuak thina heta hian zinvei wak te an cholin chote an fak thina chutia an choi lai chuan khilai ko tang khian chotlang te chofun te le thingbung te hian aron vom thina an tlan che fawalom ti in a hnara ser ang deuh omna atanga halo te kem ni vel tura chakmak huwa a oma chu tuna kan rina tur hi ani ti in thian pa chuan a soya kei chuan ani chu huai na yem katia na ye atia a huai chu an mu thi nem a hrang zong in a che thi nem katia ran hiang en thina arte a changin vokte kel ti te angena piang an pe ka wang ani ang a hrang le a sual zong chuan an chengai lo ani ome angen an pek lo chuan a hlo om zong hian a che thin niom takani ti in thian pa chuan a soile a chakma ho chuan an hlawem ka han ti a lawe atia kei chuan ani le mihring atina thi nem ka ti le a thian pa chuan an soi ka hriat dan chuan tina chang po anei ani ang an pumte anavak thin ani ome atia chakmak huwa chu kan lut ta a an pui thiamina ka thenga zoram buai lai khan namsi paiten an no chenchil na sa thina mizo tong po an thiam khop mai zana chuan kanin koma kan ti a kan thlenin pa chu ka zot ta a
in khobula lui nara mai che ser ang oma tanga thisen lo chuak thin kha tuna alani em ti in ka zota thenin pa chuan ni e thatin hian hun bi a chiar velom atia ani le khochunga hian alo kal nga em katia kale chu chu lom kan hlo thin chu tua lai le ngam po zana chuan an om ngai hlei nem atia ani le chun lama te a hmuna in kal nga em katile a hmun tak chu kan thlengam lo fing khat dan omvel bak chu atia ke chuan an tamem ram huai chu katia an tamaniang an rilui thin atia nak tu ka minwa hril ro katia ka thlenin pa chuan inga nge atia ka pu ve du hrim katia I thlen ngam to ka tangin a om na lai min ko huanga a tok mai katia kari ru chuan be chu ka tumri ru tatlat maya zinga chuan ka thlenin pa chu tuibur al ka zon tira I mu thei za tuibur al zong atam theyang ber apoilo katia azong ta a thingpui in no oyemeno ni aron muwa choi khama chuan ka thian pa nen ka thlenin pa nen kan pathumin lui thi omna lampan chuan kan chuak ta nak mai ka thlenin pa hi alo reita deu boka a ming ka hreta mai lo deu san tu la ni mai in ka hria lui ser omna lo fing khat dan vel ni to tura arina chuan san tu a chuan heta tang hi chuan a tha to lo solai mai so ni e ti in aom na lai chu min hrila mu harang em katia har love solai khiang buk lian pui bula son ania khiang buk so pan pheila I mu mayang atita a ani le in hodon nge min lo hak don katia san tuan holove kan lo hak ang che atia keima chuan kavakal ta a khiang buk zon chu katin zon pheya khiang bul ka thlen phei chuan mai che ser ang deuh chu ka han songa ka hoya ka hoi kwal vela a hwalo har lova a bul fit khat bial vel chu phia fai ang mai hian a fai num lo maya kan mu chu mak katia ka en reng maya a serbianga chuan a hmul ve ani yang chu katimai hei lungsum kan ti mai thin khodanga engtin nge anlam ka hrelo lungpui liana hian na po nei lo khola lian zai tiat vel hi ani ang chutiang chu towa om thina chutiang chu a serbiang tontona chuan somvel hi khapchen vel tura sei adum hi ania a hmul ve ani don hi katimai a ser kwa po ate chelo kutum leng ani soya boy thak e mai intret hiamila zamo soyanga in ngai lo mayang u soinom chia lo ma se soyangai tlat boxi mau fei panga vel kazuma mau ro le thingtang ro ka foma a kobula chuan kada khoma phuai kamet boka thing tuai herse tuai seivak lo kala a kada boka abul chu ka samveng huaya ka hon santa a ka thiante pani omna chu ka wa thleng le ta a min han bu chuan san tuala la chuan iwa mu mo atia o mu e katia engei ti iwarei ve ti in bin zot le a eng hran ti la ve ka rei mai mai ania tiro u ikalang u miang katia kan kalta a ka thiante pani chuan kalkonga chuan muemo thom hriate mo ka nei lo min zota engma mu le hret ka nei lo thuin ka changa in po chu kan thleng le ta a kari ru chuan naktuk lama kal le tur chuan ril ru ka in siam fel ta a naktuk hun tur chu ka chak ru et to zani thuai se khuawar thuai se ti ngot mai chu kari ru wa tu ber ani ta a khua lo vara tuk thonai khama chuan kati tur ram huai omna leikwa chu suam bei tur chuan kain bot sai ta a
tuibur tuile bong tu tho le chempui kengin ka kalta a ka thian pa le ka thlenin pa san tua chu an lo kal ve do nem ti in ka zota anon kal ve do lo thuin min changa thua tam du lo nan atlang pui deu karon soi mayange ngai thla kan inom takin ngai thla tu te lam mit mai ve ana e keima chuan ka kalta a mun ka thlen chuan a kobula thuin meizial tuiti tak le ngai tua tam lo tak chuan ka han zu khului lui maya chutia meizial ka zu khu leng vel del chu ka en reng lai chuan thok le khata thok le phita khi ui deuh mai chu alo tho a ka re thiam hal mai ka nui saka ka lu ka buhuta voin chuan a chak lo zok zok chu kan chan a che hle ang tir ru neuin thing tuai chem phong ai lian thing khim tuai alo om hlau maya ko chuak vela sein kala a leya asir kwa chu ka holta a ban chen vela thuk hian ka hol luta ka so ngek maya nakina chuan te thot om hian ka hria rumri hian aron zuya patling dam lo rumri ang mai hian arum dar maya heta hian angelanganin ka soilo mayanga akwa ti in ka soi to mayange kan tha thiam to mai don nia ti chuan ka hola thing tuai chu ka han phoya a mor chu thisen chuan a bual sen hnuang maya arim a ui thang hur maya arim chekher mai nakina chuan ka pia siram lama le ka chakla ma le ka thangla ma chuan ri thlepui tle ri na takang hian ari ta hiawa ari hum boka ram huai vok nan ti in chemfong rual ban chen vel thing tuai ka lo sa thuaya kabula chuan ka da a thil kwa bok chu ka hol le a ban chen ka hol lu chuan a sak tlat tamaya mehring taksa hol ang mai hian ating ela ka thok loka thing tuai mora chuan tal tumin ka hem waka a trena samai ka chagle thlanga ripo chu an lo thleng chop chil veta ka thing tuai toi te chu ka chu a ka lavata thil ko bul zola chuan indo pui pathumna a thleng hi ani ote ram hoi ho nen chuan kan inbei kan in fight tia tamai ka pate si keima chau kan i box si ram hoyan tam si a thing tuai chuan ka han vaya ka han vir kwal thina ka orol nei tok tokin ka awa ka in rosa ka vau bok acha chuan kan thale thuai thina ka thole wata angai te in ka han tang le a achang chuan ka wa fu ve ni turani ari le pop thina chutia ari pop chuan tre thot hi a om zel boka an ma ni ka mu thei bok si lo borok mai vai nia ka in hriat la in wa fu ni om taka richor risok om le thin chuan min ti tha tho zuala ram hoi po ano vok fu thei ve thawani hi katia chuti anga rei tak kan han in fight nu chuan min kian santa a pakhat chuan heta hian local to su i local le chuan apoyang atia ke chuan o apoi khopang ka local le don naktu ka heta bok hian ka local le don katia i local le chuan kan lalpa kan pun to ang antia kein chu in thu min ngam don lo katia tun tumatan chuan kan du tok riang antia ka tang deu ni yang ka thuwa ka thole le mai azwal zok inbei puina sa naktu hun man dan tur hran chungin khote tlai to wangin ka ho ve ta a in ka thlen chuan mi puite chuan min lo hredar vek to chu ni in chakma palien pui hren pereng kai hian ka thlen ina chuan chanchin hriat du in an lo lu zut maya tran hun chu ka ngak ta a nakina chuan ka thlenin pa chuan tran na hun chu asiam ta a ole zanin chu chanchin danglam tak ngai thladua lokalin dia kan mi khwalin soi tura na ya ama sa in kam ni khatlekin
thilom zia ka han soyange ama kan mi khwal hi zoram mi ani a Bangladesh a kal atuma kan khotlanga thilom thin a hriatin kan khua min khongaya chu wangin solaya lui thinei hnara ram huai omna so ti chiat atumani a hantia ama in han soi chun zom ro se atia a thuta kadinga thilom dan ka han soya zo tong an thiam vek lawa wangin ka thlenin pa chuan ka thu soi chu an ma ni tong chuan a let sela an ngai thangun ngang mai a chang le an han chek le tlak tlak thina mit khap lo lekin minen thup mai an lomani yang chu ka timaya an chak ma zu tha dui chuani an ti chu an lon la a keila chuan ka in du mi si lo zu hrim hrim ka in du lo ani lova mi khwalna a zu in kha ka tum lo phur mai ani an zu chu ka it lutuk ma se chak ma ho muwa in ti zaoma in ti hlau om in ti huai lui ka tum tlata za po min za in a hlau po min hlau nang yang mai min hudu em vek ringot mai ani min ngai sang bok ti chuan atu khuwa alo wara van lam bo ruak chu a thiang kuk mai chum hu tur po a omlo ni lo chuak po chu a thinarim ta emoti mai turin a chang khal khal ngei mai tuk thon ai khama chuan ka thian pa alo kala I local ve do nem kalo ti thuaya I thom ri hriat phana to ka chuan I thom ngai thaturin local veila thang thian pa chuan atia ti ti pa in muang changin thingpui no kan dom wanga muang changin ka hanin siama tualaya ka han chuak ka han kal reng reng chu chakma ho chuan ram huai bei tum ka ni hria in min hmuduai em maya ale peka chuan tun tuma kan ngai thak ai rura zo in beina kan ngai thadona ram hual pa ne na anin be thu te po atel don ani tin mi hring nula in ram huailal pasala anei thu te po atel bokang